pathian zurui ka hmu naupang fel to tak primary department kalrual hi a oma chul ni tlai khat chu apa zurui zet mai hian aron pai ho truang maya naupang zirtir tu te hian naupang Sunday school a hian nu le pa te hi kan lei pathian te an nia an thu te o in za hle tur ani ti in kan naupan lai atangin zirtir tu ten min ril thina he naupang po hian alo thei hil ozong lo ala reng maya chol ni tlai khat chu apa zurui zet mai hian alo ho a mu chu afapa chuan ring tak mai hian pathian zurui ka hmu e ti in a au tawak maya thenom khoveng ho chu an lo dak huang hloma amuna telo kalin en ve a mu ve an chak hlom hle maya an lo pung khom tam ta phian le ngala khoi mo pathian zurui I mu chu an ti a apa zurui chu a kok ta a ipa ani hi pathian po ani lo top kha an ti a kan zirtir tu ten in nu le pa te hi in mu thei pathian an nia za takin an thu in oi tur ani min ti asin mi pui tam lai chuan ring takin a aw le a pathian zurui ka hmu e a han ti le phei chu apa chuan hreom atilu tuka pa upalam to deuh pakhat hian e khai in chhunga lut ila tong trai na te mang te ang u ti in a ko lut ta hloma apa zak lutuk chuan trapur chung hian mama I pathian hian zu voi khat ma arui to ngai lowang min ngai dam ro ti in a fa panhe na chuan thing thu chung hian ngai dam adil tamol mol maya anu la chu zakzum chi ni bok an pa zurui awang chuan kil khata hreom ti takin amit tui chu alo hrumol mol ring boka chu ta tang chuan voi khat ma apa chuan zu a in to ngai lo ani naupang te po hi chandam na thuril tu an lo ni thei reng mai hi alo nia naupang thu oi mama voi khat chu dam doi ina hian na zet mai hian adam lova a chaw hle maya a chung te hna chuan ti hian a soi rewa khongai takin kan zirtir tu min ko sakro u kathi ma nge hian ka hmu du ani atia an zirtir tu chu an ko saka a local ta a an zirtir tu nu hna chuan lokun nai te ka tong ring thei to silova I hna soi du kan e sin lal isua chanchin min lo hril thin kha lal isua hna chuan ka kal ve don to asin chandam na thu min lo hril thin awang khan van rama ka kal ve don asin nis nangma awang hian kalom tak seta sin lom thu soiman lovin ka thima yang ti ka hlawa ati a soi zo chuan mis mang tha o ka kal ve to mayange ti pa chuan an mis chu avuana anui vara ti chuan zoite chuan a chat thlamaya an mis chu avan trap na sa tak em mama ikal kalaphal lowasin chulnia iming kalam le don asin om iti don to silova kawangai tak che em ti in ako avong vong maya midang om ho po in sum har an ti hle naupang Sunday school zirtir tu te hi an lo valu tak em ti tak zet maya an lo zirtir thin hian van ram an thleng thin ani ti tak zeta ti hi alo va tha tak em in tha da tak maya ti ve mai te kan lo ni chuan apoi le don ani kapa chuan pathian a ria hi ding halwar sona chu a phak to ka pathian fakna hla save thin ani a an khosak ero a harsa a an eve trok ani ber mai a eizon na chu thil che siama eizon ani a chu ani tin na ani ni khat chu a thil siam na hmuna na a tho lain a fa tele a thian te pani sikul chol chu anin kom ve mel boka halwar sona chuan an ti chu angai tharinga naupang pakhat chuan kapa chu kan khome zor nen anin ria a phone po in anin bethin ati a naupang pakhat le chuan keipo kapa chu governor nen anin ria a kapa po chu eya asom to ti thu asoi boka aru ka an ti lo ngai tharing tu halwar sona mit tui chu alo nam ta sok mai a chan chu miro pui mel riat anei ve tlat lova afapa in soi tur anei ve lo tur chu aleinat lo ani ma se afapa chuan muangban charin he thu hi aron soi chuak ve ta kapa chu pathian nen anin ria ti in halwar sona chu anin chhunga atlan lut nga la
afapa thusoi awang chuan lawmin atrap ta zoya halvar sona chuan adam chungin nun kongbum bo tak azo chang po in kapa chu pathian nen anin ria ti chuan ati chak fo thin pathian ne na in riat na zonga luber alo ni kan chen puiten kan nuna krista mel an huve em he khovela miro puiten min sevelo ma se lalpa mi riat kani chuan katan atoke